urban explorer pakhat hian damdoi inata na rei tak chungan lo man to tun hnai dewa an daru tak mun hi atlowa an soidanin helai hmuna hian he damdoi in ti fai thin tu former cleaner chu boralin chumi thla chuan helai hmuna hian omhmun ala khwar ni te chuan an soya he urban explorer hian damdoi in chung chu fangkolin thil danglam tak mai hi alo la fuwa hace mucho ruido. Música. Lo último. Esto es una especie de baños. A ver. Mira, acá hay un. Yang thilumani thil danglam dau ilo mumialem khatia camera a herkwa lai khan bang phena tang hian eng thilumani tuimani hian e urban explorer hi alo en reng lai hi alo lang theya ma se rei lang lovin apil lut leya aron da na room chung lampang avalu la khan kha thil om ang kha eng thil ma alo om mi lo maya han big bo na tu la chu awang em mai boxia eng thil tak chu niang mo ama le he video lo en tu mitam tak te chuan he hmuna lo thok to thin he damdoi in ti fai tu boral to thla chu ani nge yan ring ani mi pakhat se man ti hian in pakhat apartment pakhat hi tlom zet mai oi om lo khopa tlom hian lua tur chu a hmu hlau maya chu tiang taka in lua tur tlom a hmu wang chuan alom hle maya ma sela an then om te chuan ai in lua tur chu a ran thu le mi hring tu ma an om lo lai puwa lai te chu ama a ain on le thin thu te chu an lo hrila a lua tu ma sa te pon rei lua ngam lova an tlan chu le vat thu te chu an lo hrila ma se chung zong zong te po chu enga ma chuan ngai du lovin atlom em awang chuan phur tak chuan he in hi alua luta ma se alorin angot chu alo ni hau lo in chung room light pakhat chu ama chuan aron in then not maya chuta ai in chung pum pui mai chu an mani chuan an ron nung tai moti mai tur chuan aron cheta sup maya sempo hian omjui zel ngam to lovin rang takin he inatang hian a chuak zui ve ta ni he inatanga chuaringot hi atop na ani thei mai ngem nge ni nga ai in lua thar lama po he ai in lua thla hian a zui zel mai ngem ngai tuana ati thui tu hle ni John Bailey Davis Music hian a chen nei in nama athil ton thil danglam tak mai hi TikTok lama hian aron pho chuaka zan khat chu John hian games chu tui takin khelin heti la hian arum kong khar chu tui mon hian aron kick aron chuma I'm the only one here right now. And as you can clearly hear, there's just someone out there. Ama chia omni si kha arum kongkhar pon lama tang chuan aruma ron lo tum ni om tak hian kongkhar chu aron inkek dot maya
มาเซมิริงดังตูมาจูอันhau si lo zan ni khat chu an re do wangwanga zan dang le a chuan he thil hi aron thleng le ta ni. What is in my apartment while I'm home alone? Like, what could... Now, last time I didn't do this. I'm gonna open this door and it's gonna stop. I hate it. Rum kong kar le lampang atang chuan kong khar chu ron kik tu hi aron le a ma se khatia wa hona room chung vel an en kwal la khan eng thil dang lam ma chu a chung mi lovani mitam tak chuan khatia room kong khar a hong tamai kha poyan ti pui hle meya khatia room kong khar a hona wang khan thla lampang thil chuan a room chung chu ron lu chilin a kalna pianga khoi hmuna po mu thelo thla chuan a zui to mai don ni in an ngaya nang ni ta la he kong khar hi I honga ngem le. Damdoi in hi na nei tam takina kan dam na in ania chuti rualin mi tam takina an nun na chan na mun ani boka hemi wang hian soifran te po a om vele zeu thina. Night shift worker pakhat Celeste hian hetiang lampang thil dang lam tak mai hi a thona damdoi ina chuan alo record tel ve tlat maya mitam tak soidana chuan hospital hallway ate hian hlim thlani om tak kal lai an hmu thin thu te room ruak atanga an ma ni ron ko tu om le tlat thin te chu an hrefo thina zan rei towa duty ni wangin an thil hriat sol pala ni thei ti ten an soi thina ma se Celeste chuan chana engamani tak a om thei be sein zana te chuan thla te chu alakwal thina. Hola, yo hoy quiero contar mi experiencia acá en el Hospital Nacional grabando los pasillos. Realmente aunque no se vio nada paranormal, pero sí que el ambiente estaba muy pesado. Yo ando grabando de noche sola los pasillos, ¿verdad? Pero nunca vi cosas paranormales. Escuché la historia de María Soledad acá en el Hospital Nacional, me entró la curiosidad y quise grabar, pero no se vio nada. Pero sí, en los primeros días que estuve grabando me dolió mucho la cabeza, como 3 días me estuvo doliendo mucho la cabeza. Pero vamos a seguir grabando. Zan eng ma za chung chu eng thil dang lam ma chu a thleng ta haup lo maya ma se zan khat chu thil dang lam tak mai hi a lo record fu ta ni. Rumri thil han nguri ni om tak hi rum ruaka akal lai chuan hriat thein arun oma ma se heti lai hian Celeste hian eng thil ma a hrebik mi lovani a hnuwa ai en le le hnu in he thom rap om zet mai hi a hreve chawani.
thil moni mu thei si lo chuan Celeste hi azui ni ti hriat takin rumri ngurri chuan abul nai te te a chuan thom chu arun siama rapom takani hemi mai ala ni lo heti room ruaka akal kol lai hian elevator chu ama chuan ron in hongin ain khar le thina mihring tu mala chu an omder si lawa thil hlauhawm tak chu ani ve ngei ome room khat po in chung top floor a hrang tian soina sat ber hmuna chuan he thil danglam tak mai hi Celeste chuan atong le tlat mai boka khate in chung pan chhouna kailona kalmek lai khan room thom le zairi ni om tak hi hriat thein alo oma in chung room kong khara chuan setana betu ten an mani chin chena na an man thin pentagram sign chu alo om kul mai boka makve tak chu ni heng room thom ten en hian in kung kaina an nei thengem zan khat po jinglam dar thum vela hian Celeste chuan he thil danglam tak mai hi atong le ta ni kha room thom rapom zet khan Celeste hi nai taka chuan akal chil reng ani ti chu aum dan atang khan a chiang reng maya room kong khar phena khan mihring ni om tak thil dum kha alo lang theya akal lai te po kha alo lang zok zok theiani ma se room chunga a han lu khan eng thil ma phei chu alo om le chung mi lovani kha thil dum kal kha voi khat mai ni lo voi ni voi thum lai mai alo lang theya he dam doi ina hian mithi to tharau chol ha dam theilo chu ala cheng ve reng ani melani alan dana tang phe hi chuan hrem mun lampanga kal tur tharau mang ang room thom te po ani du mel viau mai chung ko pakhat te chuan East Asia ram chung hun pakhata Mountains Resort a hian hun hlim om tak chuan manga Cherly fanti mai ropwaya chuan chungin Sunlit Hills a chuan an chuanga an fate pani chu an malama chuan chon tirin an nu le pa te chu an hnung lampanga chuan an chuanga an fate pani hlim taka an omlai chu thlate chu la sakin thil danglam ompona lam hran lo ma se he thalak hi uluk taka kan en chuan thil danglam tak mai alo om ve tlat maya uluk takin ilo en teang an fate pani ke inkara chuan ke pakhat hi alo lang ve tlat maya an fate pani bak he Cherly fa hian an chung mi silawa tu chunge eng thil chunge ni tang le tulmi te soidanin kumkhat liam ta vel khan Cherly fa chuang nopang pakhat chu atla bo hlau maya ni tam takan zon nu poin he nopang hi mu zui tur aum to mi lovani he Cherly fa lo chuang nopang bo ta dei thla chuan he nopang pani te Cherly fa chuang hi aron chuan puyani te chu an ring hloma tak tak ni thei takang mo
Bob Jim len hian YouTube lama hian paranormal thil laton thil dang lam tak mai hi arum pho chuak ve a title lama po ta thil ton towa paranormal evidence siang takte ti in arun dani. Bob Jim len hi resort pakhata night manager ni in ati tur zong chu spa le a che vel chu zana voini voithum vel tlo kwal chu ani do ber maya October ni somni pahni sang ni som parkuzan khan thil dang lam tak mai alo record fuwa. Bob Jim len hian iPhone thar chu nein spa le che vel afang kwal po chu a phur hle maya thla ringot po zale som pariat lai mai hemi zan hian ala a chung zinga tam taka chuan thil dang lam tak mai hi alo la fu tlat maya ilo en teang. I don't even remember when I noticed the figures in the frames. But I know it wasn't the night I took them. It must have been in the following days. Which brings us to our first apparition. So first I look down this long, creepy hallway. Then I turn to go into one of the service rooms, have a look about for whatever reason. And then I get fixated on this window at the end of the hall. I take 3 photos of the window. And then one at the floor. The baseboard, maybe. And I must have walked away. I'm looking at the window from a distance, but I'm heading back to it. And then here is the first of several in this sequence that seem to depict something else, to the right of the flash. And if you're not convinced, you can see it better on the live capture, and I'll replay it. Again, I didn't even notice the figure in this sequence until I started working on this video. This was not the subject of this video. I haven't even gotten to the good part yet. And it's easy to think at first that this silhouette is just me, but it's not, because I'm holding the phone in front of my face. And you can even make out that there's no arm between where the figure is and the flash. Just to be clear, I'm holding the phone to my face on the left. To prove that the silhouette on the right isn't me, look at this photo from earlier, from a few photos ago. See, no figure. I'm the only silhouette in the picture, with the flash in front of my face. And then about 10 pictures later, in the same spot, I'm not the only figure in frame. Dar thalanga alim thla bula chuan thil dum tak mai ama ni si lo hi Bob Jim len bula hian alo ding reng maya ama bopale mitam tak he video lo en tu te chuan he thil dum tak mai enge ni ti po hriat lo hi paranormal thil lampang nge yani e ti in an soyani.